Ti hianin zingah hei ka leng chhuak hi lui kama sangha an man lai ka zu hmu fuh a ti hian kan kal leh tawp mai a video siam tum em em a kal pawh ka ni chiah lo a amaherawh chu kawngah nghatun an lo kha lai ka hmu a chu chuan lui lamah sangha man theih takin tiin kan kal a ti hianin an lo man leh ta a. Aw vawikhat denah sawtiang zat sawn lo man leh a ni a tun lawk an man kha a ni a len hi lo deng laklawh khawp mai a han ti ila aw a entute tan chuan a niang chu anmahni nghah dan pangngai ah chuan a pangngai reng a amaherawh chu keimah zawk ah hi inring lawk a kal ka nih lem loh vang khanin ka va nan dan ah hi a en buai thlak zawngin ka va nang fuh ta si a chuvang chuan tunah khan lo deng zo chauh a ni a. Pu lamah khuan thlang lamah khuanin len dengtu pakhat a rawn tei chho mek bawk a. Hei helaiah hian hnathawh an lo man leh a, a lian thang reng khawp mai it awm fu mai a hei ti hianin aw ti hian kan hmu chiang thei ang a hei zing a inman a mi? Aw zing ah. Eee a tha hle mai khawi laiah hian nge inman a? E helaiah hian. Aw hemi suar a khauh laiah tak hian an man a ni an dai phei a helam ral ah hianin mi pathumin len an lo deng a khitah khian lungpui chungah khian an awm a kan hmung a tichuan hetah hian pakhat a rawn kal belh bawk a tui hi a tawk fu mai a sangha man nan an ti a helai len deng tute chuanin a ral lehlamah pawh sawnin len deng helam ah hian an tam zawk a sawtah sawn sangha eng emaw zat an thlung an man san lo thung tawh. Niin an sawi a chu chu lawng sawn min rawn hruai kai dawn a tunah hianin ka va phei anga kan han en chhin dawn a ni hetianga tui tlem a an len deuh a tui an nut deuh hi chuanin sangha an nghah chhung te pawh kha an tawi ve leh deuh hlek thin a a hmaa darkar khat leh chanve vel an nghah te kha darkar chanve ah te an nghak ve leh tawh a ni. Helaiah hian lungpui chungah kan len deng tute khanin sangha kai tur an nghak leh mek a ni a tihianin ral leh lamah chuan kan kai phei thei dawn ta a min rawn hruai kai tu tur a rawn kal hlauh mai a a vanneih thlak thin khawp mai helai len deng te an fel thin khawp mai awle kan kai phei dawn hnai ta a tihian helaiah hian mama a lo phei a ani hi sangha man thang a ni helaiah hianin. Aw hemi lawng hianin kan va kal kai anga saw lampang rala sangha mantute che tla leh an sangha man lai te kan thlir ho leh dawn a ni. Tihianin lawngleng hmangin ral leh lamah sawnin kan kai phei leh dawn ta a. Aw tihianin kan chuanna lawngah pawh hian sangha man san lo dah reng tawh mai a, khulai khuanin a karah khuan a awm a khu khuti zat khu an lo man tawh a en chian erawh chu har deuh hlek a. Lawng te hi tui lian kar a kal kan nih vangin che sual palh te a hlauhawm a nakinah chiang deuh zawngin kan la en tur a ngai ang. Awle ral lehlam chu kan kai phei dawn ta a kan thleng timing ang reng fu mai hei an lo deng dawn chiah mai a hetianga an len deng tur tak han nan fuh hi video cover tu tan chuanin a tih chi hle a ni. An lo insiam sang sang a tiang hianin aw kan len deng tute. Tihianin ral leh lam a sangha kai nghak tute khan an deng dawn ta tunah hian a thlangah hian pakhat chuan an deng ta phawt mai a saw lamah sawn phone camera ke ka tun tum chu ka dai ngam ve ta lo a ni mawza ka bun bawk si lo a chuvang chuan vaugang lam atang hian kan thlir mai dawn a ni. An han deng ta sang sang mai a khi lai khian pakhat chuan a man a vau kamah an kalpui a sangha man te tichuanin an han man hlawm a an sangha bawmah te an dah a thenin saw lai pawh sawnin kan hmung a an la mek a nakinah an man sa hi. Vau kam an dah khawt sa kan thlir tawh mai dawn a ni, kan va dai thei tawh si lo a. He lamah pawh hian ti hianin suar khauh an deng leh dawn a an dai a hei aw a deng parh zan lo mai tun tum kha chu a man pawh rinawm vak loh a tisual ve a ni a lung a inbat a niang. Saw lamah sawn saw sangha bawmah a thenin sangha an dah leh a thenin an deng a a then an insiam mek bawk a chutiang chuan helai suarpui hi an han dai leh ta a ni a helaia mi par vak lo a dengtu pawh khan hei a man tlat mai a khi laiah khian suar lu an han deng tan bawk a khi khitah khianin pakhat khianin a man ve leh a ni khilaiah khianin. Saw lai sawn an man leh bawk a tlem a zawng chu an man zel rih a ni e zingkai a ni lo a chuvang chuan sangha tam tak tak man lai kha hmuh a inbeisei awm chiah lo a helaiah hianin a man leh a khitah khian khi seh kawh vau vau tawh mai a tichuan a dang a la man belh bawk a sangha bawm a ak si lo a buaithlak deuh maithei hetah pawh hian pakhat chuan sangha man sa. A la a an dah leh mek a ni a saw saw tah sawn in lukhum khum saw kan hmung a helaiah hian sehkawh nasa tawh mai a saw pet fur tawh mai a ni an deng mek zel bawk a he lamah hian an den tawhna hnuah khan pakhat chuanin a rawn hrut let ve leh dawn a tihian an insiam mek a an deng leh dawn a ni a tui awm dan hi tichuan kan sawi tak ang khanin a tawk an ti fu mai a. Vawiin ni lenga hetianga len an deng a nih chuan sangha hi an man nual pawh an inbeisei a ni. Helaia mi hianin an den tawhna hnuah khan a rawn deng leh a ni a, a man angem i han thlir chhunzawm deuh hlek ila. A man lo a ni e. Sawtah sawnin sangha. Nghatun an rawn man a ni saw saw laiah sawn a rawn pawm ṭum tawh mai a saw a hlawhtling hle mai suar luah hianin hetiang anga an han deng a an tih fuh chuan nghatun hi an man nawlh zel mai a tikhanin inhnaih te tein an deng kual a a len thuah sawn dah dawn a ni saw saw le a rawn pawm phei a nuam dawn hle mai a ni hi Pu Vicky a a ni a ka video hmasa a. Jersey number 21 Wang Ji tih rawn hatu kha a ni. Eee hei a hlawhtling khawp mai nghatun a rawn lek vu vu tawh mai saw. Kan en chiang dawn in hnai deuh takah kan koh phei a, a sangha bawmah sawn khung mai a tum a, hei a bula mi pawn a man leh a ni a. Khung mai a tum a, khung chu rawn pheipui teh helamah ka ti a, a rawn pheipui dawn a ni, a fel khawp mai a ni pawh hi kan thianpa a ni a, ani hi chu kan innel bawk a, kan inti bawrh bawrh ngam a ni. Aw helaiah hian lo kal zel a hei. Eee khai a van neih thlak hle mai hetiang anga sangha nghatun han man hi a nuam dawn em mai a aw chiang deuh tawk takin i han en teh ang eee khai hei it awm tak a ni sar sar mai a aw tal pharh pharh mai a eee a it awm na ngang mai hei. Engtin nge ni zan i riak tawh mi? Aw sangha dang te pawh i man an tia. I va man tha awm ve. Tha em em lo e. Eh ani hi kan sawi tak ang khanin Pu Vicky a kan thian pa ania. Helai hian len deng hian a riak ngat ngat zel mai a. A man pawh man thei viau a ni. A sangha man dang te pawh kan thlir leh dawn ang a. Aw tunah khan pahnih khu maw? Pahnih ka khu a aw pakhat hi tla hman a nih hi. Eh va pawi ve. Intiat vel tho i nia. Aw chan chu har veng tawh suar tui a khauh bawk sia. Aw nghatun pahnih a khuh fu a mahse pakhat erawh chu chhuak ta a ni a chan a har viau a ni. Tisawnin kan len deng tute pawh an inzar phat nasa hle tawh mai a an man mawlh mawlh bawk a a hla tham si a kan va la hnai thei si lo a tikhianin khi lamah te pawh khian an man a khi tikhian la mek zel bawk a ni a. Aw helaiah hian kan len deng tu dang te pawh an rawn haw phei ve ta zel a hei an lenah sangha te a lo awm a thenin an rawn pet kawh bawk a aw tihianin nghatun kha an thlung leh ta a ni a hei an thlung anga tihianin luiah an ti nung leh dawn a ni a fresh thei ang bera hun kha an duh thin avangin an thlung thin a ni a. Helaiah hian tihian an chhuk thlak pui a tung nung dawn a ni a zan riak an ni a haw te pawh an tum hnai tawh tur a kan ngai a tin u Vicky hian sangha dang pawh a man a i sangha dang man kha han ti lang teh tikhanin i han en chin teh aw khu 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 man bawk a ni hei hi nghathem tleng kan tih kha a ni a a hlawhtling eh lo hle mai a tin sangha te kan tih ang chi te pawh kha a man nual bawk a. Aw tihian a rawn khai chhuak leh a hei engtin nge tih dawn ni engtin nge tih dawn e an haw pui tawh dawn a chuan he lamah hianin helai hi kan han bih chiang ve leng a eng nge awm tih hian en thin lawk teh ang in hmu thiam em aw khu hei aw e khai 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 hei a tha leh ngei mai nghatun nghatun pahnih helaiah hian an lo tal leh a ni hei zak zak mai a eee tunlai chu sangha man tute hian nuam an ti hle dawn a nih hi aw tihianin a han chawl leh ta a ni a he lampang hi chawlhna hi a rem ang reng phian reuh a a lui kam hi nuam ve reuh riau a ni. Tichuan hian sangha man hi kan han en kual ang a, helaiah hianin hei tlangval te buaiah hianin sangha bawm khat deuh dawn mai ni lo man a, khawbaw han ti lang chiang ta la rawn ti buk teh aw khu eh a it awm khawp mai Japan sangha kan han ti ang chi deuh vek mai kha a ni a, a hang tui hle mai Japan sangha kan tih hi thenkhat chuanin engati nge Japan sangha in tih tih te kha in rawn zawt thin a nia a hming lo phuah hmasa tute na. An phuah tawh hi chu thil hi thlak danglam leh hi a harsa ve tawh thin a, chuvang chuan heng laiah chuan Japan sangha ti vek ka hriat a ni tawh a, tin lunglei tlang thleng pawhin a hralhna te pawh Japan sangha tia sawi vek a ni a, chuvang chuan a hming thlak leh chu har viau tawh ang. Tichuanin helaiah hian Pu Sanga'n tunkaiah khanin Khuti zat zet mai khu lo man leh a nia khu. A it awm leh hle mai a, man thar, man hlim an ni a, hmel pawh mawi hle mai a ni. Lawngah khanin chutah khan kan hmung a, a dah tawh bawk a, a nih hi sangha man thei a ni a, nghatun an tam sia hei vawiin phei chu nghatun hi a rawn kho fu ngei pawh i beisei teh ang. Helaiah hian tiang hianin sangha an man sa lo dah bawk a hei, hei pawh hi nghaek bak kan tih te leh Japan sangha inchawhpawlh kha a ni a, a tam tham ve leh hle mai a hei pawh hi a bawm hi hei a lian a kan hrethiam tur a ngai ang. Tihianin riahbuk an sual a hetah hianin tlem te chu awm ve thei a, a then chuan riahbuk pawh hi an mamawh vak lo ni awm a ni tichuanin sawlai lung herah sawnin an awm mai thin a tihianin zan khaw tai rek thleng thlengin heng lai hianin len deng an awm reng a ni. Kan len deng tu thenkhat te khan tihianin khi lamah khian an hrut chho zel a. Sawtiang sawn hmun hrang hrangah an vak darh a, an lo la haw lo a, an sangha mansa te bawk an en vek thei lo a, engpawh ni se tun tum atan chuan video kan duh tawk dawn ang a, helaiah hian pakhat chuan rawn haw pahin rawn deng phei zel a ni a, tichuan zing kar a ni a, keipawh ka zing lengin hetiang hianin luipui kamah kan kal mai mai a ni a, phone camera hmangin tunah hian video ka rawn siam a, duhthu sal lo deuh hlek mai thei a, engpawh ni se video dang te pawh kan thil chhunzawm zel tur a ngai ang aw. Awle tun tum atan chuanin kan duh tawk phawt ang a, heng hi tukin zing May ni 25 2022 a heng laia sangha man tuten a len hmanga sangha an man kan hmuh theih te chu an ni a, nghatun thar lam tak tak mai te hian an tal pharh pharh mai a nghathem thleng te nen tin sangha nghatun dang te pawh khan tichhuak a ni tih kha kan hria ang a, video dang rawn dah leh zel ka tum dawn nia.